tun chum video at chuan American comedy film Shallow Hal hi lo recap vele don ti ang mi panau pang chumbiang mai aming Hollerson chu lo langin apa nan na khoma mu mek thilek lek to kianga chuan adinga apa thi chep to chuan thu cha nu nung ang reng deuh soin hola bula chuan anuwa nei wanga a in chhir thu a soi chuak tamaya afapa bula chuan mangai na ringota in ngatlawa me chhelo le it om che chhai turin ati a chuapa thu soi chuan hola nuna po thua soina sangei mai apui tlin hnu thleng po in me chhia te chu an chhungril thatna le duam na in saklovin an pon lam landana chang ringotin ate a me che pian moi in khai thli le it om tak tak bak amel ngai mi alo bokani ni tin mai chuan jingdar kwa changa tlaidar nga thleng na thok china zan lama chuan inti thoven nan club lama kal zia chin chu hmana chuan me che sang sang akom kwal vel chin bokani chian pakhat ama ang chia me che chelo lom ve tak mai Mauricio chu aneya Mauricio po hi holang chia pon lam landana boy ve tak tho mai ni a Bialnu po akechia moilo ati em wangin a chen pha vel hialani hol chuan a chian pa bula chuan a chen oma cheng nulati toy zet jil nen anin mu chin thua soya Mahse chu zana jil nena anin mu tum chuan jil chuan a hip lem lo thu le in date pui chhun zom achak to lo thu a shil tlat beka mi pa mani to ka chapo ve tak le in develar mai hol ang tan chuan jilin chan dan chu hoilet wangwang na tham atling bokani atuk lama chuan angai te bokin hol chuan na kal le a rei tak chung alo nga to a na changa akai sana tura wang chuan a phur kher maya Mahse chu din huna chuan midang da an ni tur thu a hriat zui le chuan chople chilin angwai le ngal thuaya chumi hnu chuan lifa chuangin life coach lar tak Tony Robbins nen chuan anin tongta a chutia lifa an chuan dun lai chuan lif chu thok le khata aron cheta thut maya building management ho chuan an siam rei em wang le an lak chhuwa dun thei mai lo wang chuan an pahnih chuan du to ka in kom na hun an nei thei pha ta ni chuta chuan Tony chuan holan mei chia ate dan le thlir dan chelo le it om ringot amel chin dan zong zong te po chu a hriat pha theita a life coach ani na angin Tony chuan mei chia te chu an pon lam landan ain an chhungril thatna le moina zok ngai poimo a chutiang mei chia chu date to chin turin rona Mahse hol chuan Tony thu soi chu enga te vek angai lem lo thung chuwang chuan Tony chuan a doi chi khat chu hola laka hian a mangta ni chuta tang chuan a hriat mi alawin holan mei chia te a thlir dan le a hmu dan chu an lo dang lam zota pon lama chuan vachuakin chuta chuan me che chelo zet mai chu taxi bula awa mu a an pahni chuan taxi a chuang dunin an taxi chuan dun chung zong zong chuan miler le zei hoingang hol chuan an be a nga le ringot mai boka amoi ziali anal ziate chu shilin afak veilwama taxi changa an chwa dun hnu chuan hol chuan me che number chu adila me chia po chuan mak alo ti kher mai a ming chu Katrina ani thu shilin a phone number te a pek zo hnu chuan anin kalsan zui ve mai boka chumi zan chuan a chian pa Mauricio nen bokla pa anin mu a zuan in dun le a chian pa bula chuan chhun lama nula chelo tak number anei thu te chu inti thei takin a soi vela chumi hnu rei vak lawa chuan Mauricio badu ma changa lo chuak chuan thil mu mak tak avanei ta chu chian pa holan nu thaulian zet zet pahni adu zong ni ngai mi alo lam pui lai chu ani Mahse hola mu dana ero ambula me che pahni te chu an slimin an chelo dun viau thung si a chan chu Tony doi chuan me chia te thlir dan le a hmu dan chu ati danglam vek to wangani Mauricio chu local nain hol chu chung me che thaulian zet zet te lakata chu shwai shanan tum ngota Mahse hol chuan kalson san alo du azong lo chuti lai chuan hola chen oma cheng ve jili po churon kal ve in athil mu chuan ani po chu chong kher mai a ma loka a hnol pa in nula thau pui alo lam pui vel mu chuan jila angai dan po chu tlemin adang ta deuh bokani atuk lama chuan kar khal chungin phone call a mangpa mulmula chuti lai tak chuan mei chia a hmu to azonga
duom le cha alati ber meichia chu kong sira mutlat mai chu nu chu ahming Rosie ni a Mahse tak chuan khoilama nula in khai thlinal tak mani I kholovin nula thau em mai hola du zong let ling chi ang chi chu ani Mahse thil thlir dan tharawang chuan hol chuan adu em maya thuam hnodora chuan vazui lutin ava beta a vabia in cha ati zia chu shilin ava fak zui molmola Mahse Rosie ro chuan angai na shilo kher mai a chan chu tu mi pa ma in chutianga pan hnai chuan fakna thu an la shil ngai mi alo miawani kalson san atum po chuan hol chuan zui zelin chuwang chuan cha ati tak nia ngai ve to a an panhi chuan chhun cho ei dun turin an chuak duna in shia chian dun zel tumin anin kompa boka Rosie chuan no pangdam do ina volunteer anga na atho chin tu te Peace Corps lama ain man chin thu te chu ashila chung thu a shiat phei chuan aril ru chat na lia chung ril du omna mi te chan pui du na thin lung lian tak ane na ti awang chuan hol chu alaka aluang liam na sajwal sotani Mahse hola makti dewa thlengtlat Rosie chuan an cholna restaurant an ei tur nei zong chan vezet chu ai ta na order ani tun malama a mei che chwa pui chin te chuan salat vel mai an ei chin laya chung ho zong aya amita me che moi le nal Rosie in menu chan vezet a order he mai si chu mak ati tak zet ani ti dun chho zelin hol chuan Rosie pa chu atho mek na company a an president ber ani thu te chu a shele ta zela chuti lai tak chuan Rosie chutna chair chu atliak tarop mai le Rosie po azak ngak mai chhuata chuan atlu nuai mai ni hola chuan anula chhuwa puilen ri zia sheto heklo le dor nei tu te chu chair chhedeu an manawang chuan an hauvel chiama chhun cho an ei zo nu chuan hol chuan zei takin an bem le vela chuwa som na duom takawang chuan Rosie po chu ahnuka ul hial nge avoi ni nan park an leng chuak dun le a chuta chuan hol chuan a chian pa Maurisia hne na Bialnu Rosie join mil shatir ve a Maurisia chuan mak alo ti le kher mai hola ang mi pa in chu tiang me che thau azui ta duan mai chu oi harsa ati tak zeta akal bo chung chuan hola bula chuan tui vok ang ati thualo soi vela angai to na ngaya ron le turin ti bok Mahse hole ro chu Rosie to na chuan aluang liam na satwal tual thunga achian pa Maurisia thu soite chu abeng ronga alut ei lawani Rosie chuan hol chu atho na damdo ina no pang ho mu pui turin shwaya an vai mai chuan hol chu an lo lom ema hola tan po hun ton mek chu ala ton ngai lo thil ani awangin ahlim ve hle a chulai hmuna no pang omve candies ngat phei chu angai na zwal hle a hun hlim omle nuam tak an mangtlang ani chutianga ano pang enkol lai tine na hlim taka an om dun lai a mu chuan Rosie po chu a hne hle a chutianga no pang dam lo ho bula enshan na nei mi alawa om the na chuan an mania in rin tok na satak asyam thei abe se thu te po hol chu ashil velwama Rosie thu soi chu mak atile ta achan chu chung no pang duam tak te chu tu man an hlau na le an enshan na chan tur ashilovani chu zana chuan hola chen na in lam panin anin zui hole a chuta chuan hola chen omnu jil bok chuan a hmufu dun le ta hola na Bialnu ani thuwa shil chuan jil po chuan mak atile khermaya ama du tolova me chedang dai chuta po thaulian tak mai to na an her san ta thut mai chuan a chong ve det bok hol chuan Rosie chu a chena ina leng turina soma Mahse Rosie chuan mi pa ina ala len lu ngai lawanga azam thu ina lo chang thung Mahse hol chuan thataka adon son tur thu soya ti phur an tum chuan Rosie chuan a mel that lo thua lo soi le thwaya hol chuan na sataka fakin me che thatak ani thua shila Mahse Rosie chuan oi le thei chuang lovin akal san ta dai lung oi vak lo taka Rosie na kal san tak chan chu hol chuan a sha thiam lo hle a ti dik lo ane a she box si lo Mahse rei po ai ngai to boy ma chuan Rosie chu lo lang le ngal thuain a ma zan lama a che dana wang chuan ngai dam arondil ta heu mai atoi zongin chumia chang chuan an pani chuan in ngai zong ta tak takin voi duai lo an chuak dun to boka
an pahnih chuan in hre chiang chho dun zelin anin duh ton dun hle to boka mangai na khura an tlulu dun to hialani Rosie te in lama zanria ei turin an kala a Bialnu pa Steve chu athona an boss ber ani awang chuan hol po hi chumdang ngot ai chuan azam hle a ti chuan zanria chuan ei tlang ta a an ei zo lam Rosie li anu an kalbo hlan chuan Steve chuan afanu angai zon chan chu a hria thule a hna changa kai san a be se wanga zui ni nge ya arin thu te chu a soi tamai Steve a thu soi wang chuan hol po chu a then rim kher mai paswal tak ani thu shilet ve in afanu chuan ama awanga manin rin tok na nei lo le bial panei ve tura thatok lova in ngai na anei pha thu soin khovela me chemel chaber ani laya mel chia emaw inti tlatna anei chan chu ama apa wang chau ani thu thin rim takin asoi ta phiar mai Steve po in soizui tur vak ashitalo anuwa chuan Rosie le hol te chu hola in lama avoi khatnan anin krem don ta Rosie chu azam hle a Mahse hol chuan khovela me chemel chale nal ber ani thu soin amut mun rem takachang chuan alo fakmul mula chumi zan chuan hlim takin hunan mangdun bokani atuk jing lama chuan jil chuan Rosie ho tur chu a hmufu le hlau mai peka hol nen zan hun an mangdun ni ngei na ring boka chuan holan chu tiang mei chia angai zong thei chu mak atibang theilo adu lo hnu ma ni se ngai zon mai duna ril ru anei pha hial bok arang takin hola kong kabula chuan wine nen vakal ve zan zanin zana video games khelpuya chuan avasoma Mahse hol chuan alo du to kong kalo atuk lama chuan hol chu anna tho chat ema wangle presentation anei chat ema wang chuan atho puite chuan anlo fakmol mol loma chuta chapa Rosie pa chuan a boss shon mek aya position sanga chuan promotion ape zui bok nikha chu Rosie le hol te chu hola chian pa world le Bialnu tania tenen chuan double date in an chuaka chutia hlim taka an lam dun lai chuan mi pa pakhat Ralph ti mingpu chu alo lang thut mai ani hi Rosie bial pahlui ni in Peace Corps sa an member ni lai ani boka Rosie nen chuan anin bedun vel luama Mahse Ralph chuan Rosie hlim zia le nuam ati zia chu ahmu mai haulo le lama Maurisia la chu ama to ka abuayin aril ru alo ha ve em achian pa hola ngai zong nu thaulian taka chuan atui theimol lova engwanga chu tianga ta thut chunge ani angti chu athil sha chak ber ani bok ti chuan engtin tinemoni hola doi tu Tony Robbins chu ahmufu theita hlau mai Tony kianga chuan achian pa chunga athil ti chu azot ngala Mahse Tony chuan alo chang thadu lem lo Mahse Maurisia chuan akal san du lo wangin holan me chia te chu an pon lam lan dana chang ringot nilo an chungril moina changa en thiam theinan alaka doi man tho chu apuang tangi a chu doi chu suit ani theinan thumal Shallow Hal ti chu soi turin atita a chu ti lai mek chuan Rosie le hol te po in chhun cho an lo ei dun ve meka Rosie chuan hol kianga chuan abial pahlui Ralph chuan Peace Corps tan thlasom pali chung Kiribati lama missionary na thok tura asom thuashila akal chan tur chu thil thatak mani se akal pui pa tura wang chuan hol chu alom lo kher mai chuti lai mek chuan avoi ni nan Rosie chutna thuthleng chu a chut tu ari em awang chuan a chim le taruk mai le hol chuan alo pui thwaya manager hne kala an thuthleng chiat zia soya awan le ma chuan a phone alo ri a Maurisia lo ni Maurisia chuan thumal poimo tak churon soin thok le khata hol chu ti danglamin alo om le ta ti chuan an hoi vela a hmaluka receptionist chhelo tak emoti pokha me chese klian zet alo ni dai chu aya makle zwal zok chu atong ta an do kan lam awa pannak chuan Rosie dik tak chu awa muta nur mai le hol chuan a hun ton mek chu a shethiam talo chiang kher mai Mahse eng thil nge thleng ti a chui chwa ma chuan Maurisia chu manmo takalo thlengin ani chuan chulai munata chu a shwai chuak ta a thil om zia zong zong chu a che pakaya changin a shilta Mahse hol chuan a oi e ilo Bialnu anei chiat lo ema wanga a thik wanga alangai cheu Mahse le konga chuan Tony yan alaka doi man zo chi a
taxi anulat chhelo tak emotia achuan pui Katrina chu a mutamai Katrina mela mu che chuan thil thleng chu a oi tangengi a bangbo takle angai na shelo tak chungin in lama chuan a ho zui tangota Mahse heng zong a thlen hnu po hian Rosie angai dan chu adanglam theita chuang hau lo mai Rosie chu alo mangai man to em wangin doya om lai huna kirle mai te chu achak rum hialani chutiang chuni Mahse Rosie chu a thei chen tlan chiat san atum ta thawa mudu lovina hel ta zel mai ama ngei po chuan Rosie mulavom chu shiom ati em wangin tonia mua indoi tirle mai te chu adu rum chin ni enge mozat aliam nu chuan jil chuan zanre ei chwa pui aron som le ta ha mai le ahun ton zau zai ti awang chuan hol chu a phurte fashion lo Mahse jilin zei taka ka som na che hi min nol sak chuan aswal tha ka ti viawang o anti velawang chuan hol chuan apom sak veta a an pahni chuan zanria chuan kil dun ta jil chuan chu hun cha chu rem changa lak tumin ami zia le nung changin a hne chin zia te chu ashila in date pui tura ain pe ve to thua shil zui boka Mahse hol ro chuan aril ruwa Rosie bag angai tua theilo ama zonga alo hel chin jil som na me upo ina ama omzia anei tak lo wang chuan khanu thaulian tak Rosie kha alo mangai tak zet manani ti chu tu shil ma angai haulo chuti lai tak chuan chu restaurant chuan Rosie le anu le pa te chu an lo lut vele hlol mai Rosie chuan ral khata dokan pakhat kil duna me chedang ne na kut in wan chunga lo chumek mi pa chu tudang ni lovin abial pa jila ni enge mozat mudulova hel char chin nge kha ani ti a hailo na sa Rosie chuan anin ngai zong nge angain relruna takin chu mun chu a chwa sana hol pheya chuan hol anen anin tok zui Mahse hol chuan abial nu Rosie chu a thau em wangin ala she e lo zui chu thil chuan Rosie chu atina zwal ngei mai Mahse anina taka chuan hol chu payphone mang tura kalani a abiak tumpo tudang ni lovin Rosie nge ani akol tangeya Mahse thutama soi ma in Rosie chuan rilruna tak chungin chenna bia thu alo hlan tamak mai nitamaliam le ta hol chuan shiom ati tul mai apa Steve ka tang chuan abial pahlui Ralph chuan Rosie chu ngai zon le ngei tuma chan aron lak le chan to thu te chu ashile ta zela Rosie mu tumin athona damdo ina te chuan avakala Mahse thil mak tak awa mule ama me chenau pang angai nat em nau pang du omle mel chatak emwati candies chu adoin na tho tel lo chuan me chenau pang laina tom tak mai kang sor triak alo ni dai to Mahse amali ama en rin tok na tele anung chang moi tak chuan ane ema chuta tak chuan pon lam moi na le nalna aya chung ril chat na le du omna in thil ati thei zok zia le mi ane thei zok dan chu a she chiang ta bokani chuta chan pa Mauricio ngei po chuan zai thak theilo angum lama chuan mei anei ti a mu chuak le ta zela Mauricio chuan hol kianga chuan abial nu ten chu a mei te nei chu an shiat ma a chen khal dei chin thu te chu lungnur takin an soya hol chuan afam kim lo na te chu pom thiam sham turin alo hnem be boka ti chuan le hol chuan Rosie mu tumin Peace Corps recruiting office lam chu awa panta a Mahse mu hau lo mai atum lo zok Ralph chu awa muta a Ralph chuan Rosie nu le paten Peace Corps mission a akal chwa ma a farewell party an buat sei sak thu le chu huna chuan Rosie po om nge yarin thu lo shila ti chuan Ralph ho chuan Mauricio nen Rosie mutor chuan an thok chuak ta hloma hol chuan Rosie chu alaka ache dan chinawang chuan ngai damadil zuya achunga lung oi lovin aril rutina hle Mahse a mangai em awangin Rosie po chuan angai dam lo theilo ti chuan indu ton taka in kwa chungin anin mo ta vela tuna zet chuan an hlimin nuam anti dun to kher maya ami pa jok mani se apom zo miaw lo wangin Rosie chuan pomin karate chuan a hlang lu ta velani tin atopa chuan Mauricio po in mi ti aya dang lam na chethiama pom thlap tu meichia atong ve tange bok ole tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video ngai nom le bengwar thak jok nen kan lo kir le thuainga
chumi hma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule